se ani a chuan nu le pa te an han vai tham tham a chumi nuwa we me te tar so ma anin po khan an bo pel lo khopin ka ria a an veng thalai te hi an la chuan om ne ni ti hi ruai tu an minga ruai tu lo ni chuan kan lo thir lai hi a tam ve a lai kong bi ka kha chuan an la chuan om ze le ti hi ka rio rua lo lan ta ania chuan hei cái rồi téฉันจะกันไว้ขัดกันนัดเตปนนี่โมกติอะกาจนหุ่นดังก็ละหมู่ไงเราอังเริงเตปนกันอมิมกัสยา
Hi zananya lo theng ban don si lawa ti na hot ka ban don lawa le chat program bangin don tum chi in kal lo